ole hei tuna video kan thlir mekhi uluk doi lo en taila hei tuna hianin thalai ani mela then hi nula le tlangwal ten ni thein no pang tlema tleirol tir chuak te te pon om mai theya tuna hian hei thlan la na hi drone nin ka ria en police la hei comment kan han pega hei tuna hianin an om na hi koro ching chetak mai mi zo ina leng kir kan tiang mai chi a khan hei tuna hian an om mek ani hei mi pathum paruk pakwa a som pani vel lai lang thei china hian an oma ti chuan tuna hian hei thlamo takin an thu ti hian ma se khi tui khi ti khian ron tam trana chon he he tami me che pakati ron len thla a ti hian no te hei a fanu nge ka hrelo naw nge ti chuan kala ti chuan hei tu hi ron tam ta thut mai ni ti chuan ron len thla a khi han en ul hei tui hi rap thlak takin ti hian a ron ri thut mai ni ti chuan hei an mang anga len thla he ti lai a hian a then hi bak leng in man ho takin an tlan pheya chu hei he ti lai a mora hian in ti hian mi pahni an dinga pakhat khi zuang pheya ti chuan so ti lai mai che pakhat so avakai chuaka ti chuan so ta so na then an phei poka pahni pathum vel ka chu achim an len man ni in ka hria arap thla em mai ni he thil thleng hi anin ring man lo hei arap thla em he ti lai mi pa ding po hi kal ngai na hra to lo zuang phei don nge entin nge tu hian an don nge don lo a thi nge dam ti khaing ma kan hra to lo he ti lama kila lo lang te hian awa ma se chengam to lo ku atla don le ki rani to a chu wang thi le dam in karani po yo ma tin nge a camera hian to thleng la lo wangin kan hre zui lo em police a lo om arap thak tak zetani he thil thleng hi a tu hnai mai thil thleng ani mela thalai rual chungkwa thian tha in lai chin thuk tak tak nei an ni hlomang ta chuan ti hlim turin he mun hin pana a mai ro chun rin lo takin he ti ang har sana le van doina hen an chunga tharun zarin tiang chi na hi an tok ta hania arap thak tak zeta kan nun na hi chum rei lo te lo langaral le mai thin tia zakopana lo sa hi dik mai in ring renga kan om poimo azia he video tang hian in alang chin tak zetani ti kha kan soidu a thi na chiat na le mang an hei kan bula hen om rang ani ti hria in film khurnan i mang la zo lang u